ni tin so ngai thatu te chi bai ule vuina kan thu pui tur chu Hlawhtlinna le Inhlanna ti ani don ani pathian tu thiang hli lo ngai thla ang u Johanna pakhat na bung thum chang khata changa chang som paru hemia hian mangai na chu enge ani kan sia a ama chuan kan tan anun na apek ta ka wangin ka fapa chuan ni pui hun chung zirna azoma le khapu mi panau pang pakhat Switzerland rama alpine tlang lon chang em chanchin hi achiar ani aril ruwa tlak tu chu ati Hlawthlin theina turin na sataka inzirin thei top chu in a han be chin vel thina ma se a khuna lo thlenga an be se le tum angina om thei ta tat lo tlang bu thuta chuan an kalpui pakhat chu adam lo ta tlat mai chu vele chuan tlang lon chwa chak ber mi panau pang chuan aril ruwa tu ber le a ma thlir lian ber tlang lon chwa ai chuan a thian padam lo chu om puya lo en kol chu a thlang ta tlat mai sikula chuan an zirtir tu chuan tlang chu alon ve ta silova an thon thua achang tu pa ber chu a hlo cham der ani mai angem ti in a zota zirlai pakhat chuan o thisena tang reng a hlo cham sa piang a lom alo ti vata ma se no pangdang pakhat chuan alo pum ve thei ozong lo mai a chan chu bidang te ta na mal som ni turin anu na thil lian ber chu a hlan tlat ani ati ni ma thlir neya Hlawthlin ngei tumarwam panna fel tak ne na kan zui mek la ya bidang te ta na mun kan siam sak thei hian lal iswa angin thil tha kan ti ve ti na ani iswa khan a chung kwa in le lawa vui liama in nga na tlak e zon na anei lo pathian thu shila zinvel tur tak nial pu in khotlang lom a hlo zo lo ani chuan le swal la ka ta tlan chhuwa kan ni theina turin anun zong zong chu a hlan zo veka pathian mangai na zok chu min lo mu tir ta ani khovela Hlawhtlinna le pathian ngai Hlawhtlinna kan ti te hi alo in ang lo fo mai tira u chan che zok te le hliama om mek te ta na thil tha zok ti sakdu na thin lung puwa pen chhuwa hi pathian chuan alom hle ani chu tiang ta kati tura mi in pe tengat phei chuan pathian lung anti oi bik thina ama pathian nge chan puina mangzokin kan hlut na hi ama nen bok chuan kan tipung theya ma ni lam in hlan zo vekin ama pathian ngei le thil siam dang te po kan lo mangai ve thei reng ani chu alom nun Hlawthlin le du om zok chu voina kan ngai to hawatan chuan Hlawthlin tum lwa ta inunin enge atwar thin le engwangin nge pathian ne nun Hlawthlin le du om zok kan nei thei lo fowa kan hlut na kan lo hlo le thin ilo trong tryang o kapa wana mi ilom tla ka mi Hlawthlin pakhat ni ve hi ka du ani min mangai ang hian midang te pangai ve thei turin min tran puyang che amen